Pathfinders Mizo Conference of Seventh Adventist. Aw, kal pahin. Pathfinders zali zali deuh thaw. Aw. Ailawng campsite ah kan riak chhuak a. Aw. Tiang chuan hun hlimawm tak nimin lamah te kan hmang a ni zanah te. Tukinah erawh hi chuan hiking, hiking Adventist tradition kan kalpui mup mup mai a va nuam em. Hei hi requirement an tel a nia. Aw. E khai awr aw kan pastor hi kan upha dawn lo chuan mai khai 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 hei luni te hei hi tualte vanglai sawi ang chiah ni nakinah chuan kan pal khu luih luih ang. Hei hawi te kal chak ang le mipa chu tia pen zeuh zeuh tur ha kan nula te chuan tlang lawm te mai mai chu zaiin kan thleng ang an tia nih hi. E a sut a su tawh ngei ngei ang ka ken dan kha aw kha hei le vawi khat chiah tha han thaw leh aw in kal chak leh sauh teh ang in lo kal chak em. Aw kan naute hi ni chhuak an hmu hman lawng tih kan hlau sia motor te han chiang kuang lo deuh a then chuvang chuan kan han in tur deuh mawlh mawlh a ni. A nawm dan hi dangdai viau mai a. Tihian he khai a chhuk zawng a lo kal te pawh an awm e umm hawi ha hui ha he hetah hian a pian nalh rual an lo la awm a nih hi khale khale. Aw aw helai hi tlangval awm awm an naupang tlem a pang zual deuh kal hlei thei tawh lo a koki chhuan a he a lawng pawn kan ha nia a van tlawm ngai tak em. An hmel te hi tih lan a ngaiin ka hria. Hui ha hui ha. Khawi maw? Pit pit pit. Pit pit tih hi an hrethiam tlat. Helaiah hian Then hing kal a hei he an ko ki chhuan e aw an va han fel tak em le ho le Pheichhe a dik thei tak tak tawh lo thenkhat hi aw in ha em he hei kan tlangval te pawh an lo thaw hlawi hlawi mai enge enge an a nuam ve mai a nuam ve pah reng aw. A hmel tha ho zawng zawng hi kawng an bo a ni. Any comment? Comment awm em? A ha thlak em? Yes. A nuam maw? Bo der. Bo der. Bo der te pawh hi tul na a awm. Eh? Enge sar? I zawk bo thui hman a ni maw? Eh khai tha e. Tian kan let leh ang. Ni e mawi lutuk mawi lutuk hei a mawi tih hian kan ral dawn nih hi. Hui ham hui ham. He subscriber te in lo thlir ve tan kan duh a tihian kan han ti zel a ni hi vawiah ka la harsa tawh em? Aw hei kan hmu phai em ka hre lo va saw tiin kan kal nguah nguah mai a ni. Aw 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 nang ni khawi lam nge ni a? Aw ni maw? A tha e. A va nuam ngiah ngiah mai ve. Tihian kan kal chho char char mai. Kan hah tawh a, a suk pawh a su deuh tawh ang kan video pawh. Ni e chaw zuai half rest. Full rest awi lo aw half rest chauh tur. Ho ho le. Khai le khai le. Khai le khai le. Khai le khai le. Khau kha ti khan ti ula. In kal chak mai ang. Ho ho ho. Oh. Bawng pa bawng pa ti tur. Mi khawngaih thlak tak tak te kan ni hlawm tawh tunah chuan aw in hah tawh em hah lo maw hah lo e ami eh A va han nuam em. Hah lo e. Zep lo ah chuan kan hah a nih chu. Aw. An mut ang ang in an lo tho a. Tihian make up pawh inhnawih hman lovin an lo kal ta a ni. Aw in hah em? A hahthlak tawh tiraw? Kawng bo hi chu hahthlak a nia. Hmm, bawihte hi chu la inperh et et mai. A thau hi la khawh tha a ni. Aw, kan chhuk ang a, kan chho ang a, kan chhuk leh ang, kan chhuk leh ang. Peih tawh lo a, enge a chhan han sawi teh u le, an ha tawh a, kawng kan bo bawk si a, ni chhuak thei bawk si lo a. E lo kal kal hram hram tur mai te le kal hram hram ang hei le kha le tui in chak te in awm em hei ka bottle ah hian tlem a la awm aw bottle rawh pakhat thun leh hmiah rawh aw a vai in in zo lo ula aw mercy ka duat lai hawi lo hawi rawh bye bye rawh. Comment te awm em? Enge i ha em? Zing te tho tha em? Tho tha lo maw? An tung tho hlo che mi? Khai le! Kal leh ang aw! Ding lo ang! Bawng pa! Bawng pa! Ti ula! Tlangval ho kha! Ka fapa pawh a lo zawr hnep tawh mai tah hian hawi jacket kha tan a zeh theih dan awm em i bang thei mai em a hetah a englo han suih la saw le ni chhuak e hmanhmawh ru le. Awle ni a lo chhuak ta chuvangin kan kal pe hmel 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 ang chauh miss eng e bo ve hman em bo bo hrep mai bo hrep mai maw a nuam e. He Aw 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 Tunge Mercy mi tlan kha Aw Enge in ha tawh em? Ha lo maw? Ung saw le ni chu lo chhuak ta saw saw ni a ni ha saw saw thla a ni lo ni ngei a ni. Ni chhuak atang hian hmel tha duh a chuvang chuan hei kan naute aw khawi lam nge kha in nih kha hun thar hun thar mi fel aw le ka le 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 kal chak leh sauh ang aw khai le khai le khalai duh tawk lo ula a chhip khi thleng ang aw. Helai hi chu keimah chauh chawlh tur pawh a ni chuang lo a, e a mawi sin. Khi tah khian khi a then an lo han thleng tawh a, amaherawh chu hei ni chhuak hman chiah chiah kawng kan bo vangin kan kal zel ang. Khawi le khawi ang e nisana alu kan ei te kha a bo leh tawh maw he naupang hi motivate char char an ngai a le khaw ka rual in kal thei nge Khai le khai le Kan nula te in ha em? Ha rap thlak mahse ha nih chiah awm tawh le. Chak ang aw. Kal ru le kal ru le. Awle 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 tunah hian kan chau tawh lutuk a. A then te phei chu ka kal tha phei tawh lo a. A comment te pawh ka comment hlei thei tawh lo a. Aw hei le khi khi lai a hmuh theih chiah khi ni ta. Khai le khai le in ti chak ru le. Oh. React off the wall. Oh. Om om a lung a leng ani zingkar lung len. Phar rawh le. Zingkar lung len. Eh umm a mawi vawng vawng e chhungte zingkar lung len awm ve em aw haw tunah hian zawi muangin kan kal ve deuh ta a midang nawr ta reng reng au ta reng rengin kan awm a kan naute hnung dawl a ngai bawk si. A lai mi fuih ngai bawk hma lam a mi fuih phur ngai bawk hlir an ni a ti hian hei ah an ha ni hmai phih lo hi an kal ve ringawt a in hmai te tal kha phih ru ka tih kha thu awih ul a ni tur hi nia umm he a van tha em tikhan kan kal zel ang. I kal zel ang aw Zion fate. Lo karu lo karu. Tira mai kaya ti ngai ni hi. Aw khi khi mai te khi ni ta. Hei hi mi Kanan ram chu a ni em Mercy eng nge Kanan ram a ni em helai hi dry land awle thlan tui tam taka kan lei chhuah Tunah hian aw kan pi leh pu ten lu chhun ban chhun huam a an lo sah zau sa kal nguah nguah mai ni ti hian aw an lo thleng mek zel a. A thleng tawh te pawh kan awm a. Aw aw nih hi kawng kan bo avang hian a lo sang ta hret e tichuan hei a chak vak pawl te an awm a helaiah hian hetah hian pastor a awm a. Hei nge pastor. E nuam khawp mai hei. Mahse a then chu ni na chhuah khalh cheu ni. Nia e ti ngaihna awm lo. A hnung dawl a ngai bawk sia. A laiah fuih phur an ngai bawk. Le chhuak aw. Thu ru le thu ru le. An hah chawl ru le. Saw lai khua saw khaw ri hnim. Khaw ri hnim a ni a. Aw saw saw khaw ri hnim khua a ni. Hui ha thian pasanga te awmna khua a ni e. Master guide ti lai awm e. Laron laron hruai ru le. Lo ru le master guide ho kha. Master guide ti mek. Te ha em. E ha lo e. Nuam lutuk hei. Nuam maw. Thlan te tla ve em. Ru le pui pui. Heti lai hi hemi in hnuai chiah hian pasaltha tawp pawng a puk tawp a ni. Mahse tunah chuan kal har tawh a kan kal rih lo mai a. Chuan heti lai hi building a awm a, ti lai hian khuang leh a kawttir a awm a. Tichuan chawng kan tih ta hei heti lai chu chhimna a bawh chu pui hian chuan reh tlang huai leh rei. Keisa Donghuai pawh kha Donghuai aw chumi an incheina an tih heng lai zawng zawng heng lai chu ni ti lai keng a reh ek tlang tawh chuan chi tisa heng lai tuam tha zawng zawng in he ti lai hian tawng a luang a tichuan Renault khua ho kha saw ti lai chuan khan reh ek an sem a tichuan chumi hnuah chuan khaw ti lai khaw hlui Ailawng khaw hlui ho hi tuna Ailawng pawh chuan an sem hle a ni. Kum za chuang helai khua kha mi hman hi a awm tawh a, Centenary pawh an lawm ve ve tawh a ni. Khaw upa ania, hmanlaiin Sailo nan nan Lianpuia lalna ram a ni aw. Chuan Pasaltha Khuangchera te ho te pawh an kalna ania, Khuangchera puk chu kan en tawh lo mai ang aw. Chuan. He tilai hian nakinah in kal chance in nei tawh lo tak tin ni kal zen zen lo na turun lei sa ah kha ka hmu leh vak chuan e aw. Chuan tunah chuan tu zo hma a devotion la turin kan sawm a, chumi zawh chuan thla kan la zung zung a ka la duhin chuan kan thir leh a motor awmna lamah khan kal lam a ni ka hna mai mai ni kha in thleng hma tawh awt ang. A hlam miah lo ania, in vawi khat chang a mi vang ni se hlam em em zat lai chu zo vang an sawi. A nuam em? A nuam, thil a nuam a ni mai tirh u? A nuam. Then chu kan mu tha dawn ten ka hria. Hei le, Genesis hming khat chang khat chang hnih thu kha kan hria em? Ka kha hmung khat chang khat. Aw chhia kha kha chang khat a la ni chang hnihna. Lehkha thim in a tuam vek a, Pathian eng nge lo awm rawh se tih a, aw eng lo awm rawh se tih a, tichuan eng nge ni lo awm ta kha, eng a lo awm ta a ti tir u. Kan Pathian hi vawinia hian zanah zing Khawvar hmain kan tho ta tiraw? Then chu dar mi ah te kan phei a, dar mi hma te te tho te pawh kan awm a, a thim rui a ni. Chuvang chuan eng kan mamawh a, eng nge ni kha kan tih nun chur chur kha? Torch light kan ti hnung a, khami hnuah khan a rum vung vung a awm. Aw, generator kan on a ni. Engvang nge kan tih chuan eng kan mamawh a ni. Tichuan kan tho a, kan kal chho a thim zingah. A then chu thleng hma pawl chu thim thet thim thet thet ah khan helai kan chho hman ta chu nu a ni em? Chuan ha takin kan kal chho a kawng te a thenin kan bo a, kan han chho then ta helai ah chuan a lo var huk ta mai a lo eng ta uau mai nih chu a nuam ta em em mai ni tiraw a hmun kan han thlen chuan chu chu Pathian ina Sual khawvela tluk tawh hnua hringnun kan tana buatsaih a ni tih kan hriat a ngai. Thim zingah kan lo awm tawh thin thei. Aw khatiang chiah khan thusawi nuam aw. Thim zingah i lo awm tawh ni thei a. I nun kha vawinia hian thim ah awm mek mai thei. Mahse hah taka kan chho a, helai tlang nuam em em mai a eng leh ni chhuak mawi tak kan hmuh ang hian Pathian hian kan hmaah hian eng a dah a, chu chu tawng tawp turin kan hah a phal a ni tih hi kan hriat a ngai ni vawinia hian. Aw, a bei tang tang tute, thaw hlawp hlawp chunga kal tuten hahdamna leh hahchawlhna kan hmuh ang hian Thlan ta chunga kan kal te, peih lo chunga thian te kan kua, kan inkaihna te, kan infuihphurna zawng zawng te kha i hring nunah hian i mamawh ve tho a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Aw, chuvang chuan eng emaw beidawnna te, harsatna te i tawhin i lungngaiin i thu kun mai mai tur a ni lo, i fight tur a ni. Aw, kan fight tur a ni. Kan beih chang chang chuan hlawhtlinna hi a awm a ni. Chu chu ngaihtuah tlat tur. Thim ngaihtuahtu chu thimah a thu mai. Eng ena eng lam pantu chuan eng a tawng nge nge thin tih hi vawinia kan hriat a ngai a. Chuvang chuan vawinia tukin zinga kan tawng ang chiah hian hring nunah pawh ni se i nun lo kal leh zel turah harsatna i tawk a nih pawhin eng lam pan pan la, Pathian au la a nih chuan thlan tlak ngai pawh ni se. Hah taka thawk hlawp hlawp ngai pawh ni se, kawng bo rum rum chang te pawh awm mah se, i kawng bona ah i kal tlang lo a, i kir leh a kawng dik i zawh nih chuan a hmun a thlen dawn che ni tih hi vawinia kan nunin a tawng a ni tirh u. Chuvang chuan hei hi i hring nun, i Kristian nun te, Hei Pathfinder nun te kai hruaitu atan i hmang tur a ni. Beidawn chang i nei ang, beidawn hlen suam che. Hma lam pan la, a tawp i thleng dawn a ni tih hi Pathian nen chuan a tawp kan thleng ang a, eng kan thleng ang a, ni chhuak kan hmu dawn a ni tih hi vawinia hian hre thar leh cheu ang u. Lalpan kan za tan mal min sawp sak rawh se. Amen. Tawngtai ang aw. Tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak van a mi. I hmangaihna avangin keini Pathfinder te helai Ailawng tlang chhipah nangmah thil siam ropui tak te hmu thei a Lalpa min hruai avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawinia ni chhuak eng mawi tak kan hmuh ang hian kan nunah Lalpa nang chu ni chhuak eng mawi ber lo ni ang che. Kan thil tih zawng zawngah enna min thlentu lo ni thar leh la, kan nun kawng kaihruaitu atan vawinia hian kan thlang nawn a che. Kan thil tih tur zawng zawng te min awmpui la, vawinia kan hun hman tur zawng zawng te nangmah nen tha taka kan hman theihna turin Min awmpui ang che. A te ber atanga Lalpa a lian ber thlengin nangin min awmpui la, kan tha te min tih chak sak leh ang che Ruinia hian i tana kan nun kan hlan theuh theihna turin nangmah hmaah kan lo kun a, vawiini kan tawngtaina te hi Lalpa kan nun kawngah pawimawhna lian tak a neih theihna turin nangin malsawm ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen.